chỉ bay ule với ni September nó sầm ni panga sang ni sầm ni panga ni itu win chu mà riêng đều chu mày mồi cốc mày classic này tàu vangin chu mồm này chu sang tàu view mày tu kina hiền chiếu chu mình xiêm lại kan một lâu mày chu video top lo mày kan on da don này in lo en treo don này chiếu chu riêng check chu train hi alo in xiêm da này hi nai vai đó mà một tur lo mày này ai phù lại hi chọn chiếu chu mình muốn phăng phăng om check chu train này tu win chu chiếu chu mình xiêm lại kan một phụ lâu mày này cô kan mong khó na cô choi cô in chung à con ron cô choi cô chiếu chu mình xiêm lại chu nia cô in à khuôn tu man cheng to lo va thì kan riết tangin mun nong emo thil nong emo tui emo te kha nisai nan chun khanin bo ruak tui huwa lo changa cô kan mong khó nín u rang va khu zing nisai na ron chun ta asat chi khanin chiếu chu ma ron chuk ta ne an nong le tin ani maya chun khu tiang khu lo kal ko ma van laman pan khanin chiếu chum le chum tam takilo trin ta ni kan muang khuan khu tu na mi po ko chung laman pan chho ta khu tu na jam chho choi mai ni khu mei khu ne lawin trio chu mani chan chu khu in rok ani nong em un nong a kan khu tiang khu tam trina rangwa chuan nisa pombik em boxi tikan trio chum loin siam ta ne ku tiang chi khuanin thing le hnim te lui te tui tling te nisai nan en khanin trio chum tui hu hi lo chuak ta vak thin ani
hei Aizawl room chita room vel ai chuan trio chhum hi tam vak talo tuna tak hi chuan se saw tui rial room a chuan ala tam mai tuna kan hmuh sawn tui rial room a trio chhum te kha an rawn luang liam a Aizawl hmun thenkhat zema bawk leh fawklan thenkhat te rawn bawh deuh chui ni saw so ti an rawn luan liam sawn a kinah chite phai vel hi an rawn bawh ve leh chuk dawn ani chite hian tui a tlem tawh ve nge ni trio chhum insiam hi rei a awm thei vak talo nin a lang a tlem a khuan tlang san deuh hi chuan an re duak zel a mahse saw ti a rawn luang liam sawn a kinah a rawn bawh deuh chuk dawn ani hei kan hmuh ang hian tui rial room a trio chhum te chu an rawn luang liam a chite phai rawn bawh chuk dawn ni tunah hian chite phai velah chuan trio chhum a rawn awm ta chuk mai ni hei hi tui rial room a mi rawn luang liam ani ve mai bakah chite lui velte pawh trio chhum hi engemaw zat a siam ani a kinah rawn tlasik deuh tak tak hunah chuan henglai zawng zawng hi trio chhum nala bawh chuk thin dawn ani so a rawn luang liam a chuan muang chang sin a rawn tawlh tam tial tial dawn te pawh ani so tui rial phai vel chu tui rial room vel chu ti sawn a bawh chuk mai ni trio chhum in kan channel te min lo thlir sak vai kan lawm em ani kan video te min lo like sak ula min lo comment sak ve dawn hi kan lawm